Kaming chu RS RONEIHPUII nia veng hnoi aizola kan chung kan chenga kapahi RS ro sang loi ania kumsang ni pasari khan min lo bora san to kanu hilal tlan thangi PACHUAU nia kan unaw hi panga kan nia kan upaber le adut tu hian min lo bora san to bokani Tuna hian kanu le ka ute pahni le ka ute fa pahni nen ti chuan roken sanen kan cheng hawani veng hnoia Bosom pani ka zirzo khanin kanule ka unen hianin college lu na tur hi kan zong kwalvea khata khanin Guwahati khanin University of South Australia student recruiter hauka Northeast mi tan pi khian anron kala khata khan test le interview te kan nei ve a khata khanin alak zinga kan kalotel ve lau me wa nei thlak takin tello atling lo te ponom ve nuala ma se khata khana wa nei pola ka chang ve ta ti chuanin kumsang hi pariat June thla khanin marketing zir turin Bachelor of Business Marketing zir tur khan ka chuk thla chuanin Australia rama ka kaldon hianin thilma mo tam tak kan neya chuta chuan keima ni chungkwa chawina kan ti theilo midang pui ngai na hi kan mamo na sa JR construction nei tu te piro twangi le puwalti te hianin min pui na sa an chunga hianin lom thu ka soi tak me wani ti chuanin kan chukla kha kum khatna kan zo don khanin permanent residency nei theina kha accounting ani ti kha milo shila permanent residency po kha kalo she vengai lawa mase omhlen theina kan ti angchi kha aloni chu kadu veta ti chuanin kanu ka han berona accounting lama chuan ka inlet meido na mi ka tia ti chuan kanu chuanin nya pathian ronila atia mase kanin biak le ma in ke chuanin accounting chuan kalo inlet fil der to chuan accounting kan zir chho khan karirua chuanin accounting ka ti don ta ka chuanin CA lampang hi ti la changa katia ming te chu kan lo she vea enge an tho omang te chu kan lo she thiam ve dewa khata khanin CA ka ni chuanin Mizoram ta na mi changka hi kalani ve theyanga ti in ru kha ka in siam chho ve ta ti chuanin CA ni tur chuan accounting chu kan zir chho ve le ta amai ro chu CA ka ni chuan Mizoram sarkar sumte audita khatia Mizoram ta na mi changkai tak hanni theikha ka du ma se thil te kan she chiang zwal zel ta amar chu khatiang enge sarkar sum audit te khatia ang ti ai kha chuanin Mizoram ta na changkai tur zok Mizoram ta na mason na tur zok ti hian ma ila zok ang ti hituna hi chuan karil ro to ta ni chuanin Bachelor of Commerce Accounting ka zirzo khanin na ka muve pathian zara ti chuanin na ka mu nu khan CA zir tur chuanin ka in enroll ve achan chu CA zir tur hianin accounting na puitling kan mu lo chuan Australia chuan CA program hianin in enroll theilawa ti chuanin na te kan lo mu ve ta ka chuan kan enroll ti chuan CA hi sang ni som palia ka zir chana chuan sang ni som paria ta June thla ka zawa chuan July thla membership paper puitling ni na kha kan mu ve ta ti chuan ka CA ka zir zo na hi Chartered Accountants of Australia and New Zealand ti ani CA kan ti hianin alampum chu Chartered Accountant ania chuta chuanin accounting lama mithiam big ni na ang university mo college degree khatia ang kanti ang kanilo in professional qualification ania CA te hianin accounting firm emo commercial kanti sumdon na lampanga te po mi ina anroi thei ania Mizoina kan sia thiam dana chuan CA kanti chuanin auditor emo balance sheet sign to khatia ang document sign to ti ang ringot khanin kan she thiam deuh ni hian ka she china amaro chu kha ai khan huam zau de ya entirnan mi in asum don na kha hei ai chazo khan engtin nge ka kalpui theng an ti an ngai to du chuan chartered accountant deuh kherte mo kha anga accounting lama mithiam big khatia angchi kha anron ta china chung ho chuanin an sum do na an business performance an lo mu chwa to zat angte khami kha an han en chian saka an zir chian saka helaya hian in siam chatangai ni he tiang la ya hianin he hi chanla ka ngai ni khatia angte khan CA te chuanin thuron te kha an pe theya
tin khatia ang ringot lo po khanin enge financial accountant kan ti te management accountant kan ti te kha ang zong khasie chuan a huam veka ni ACA kan ti chuanin ramshang shangin institution an nei veka chu India a chuan ICI kan ti Institute of Chartered Accountants of India ti an yak tin Australia chuan CANZ kan ti chu Chartered Accountants of Australia and New Zealand ti an ya India rama chuanin sumdong tin hian accountant kan mamo lawa CFA chu kan mamo vek lawani ma se Australia rama chuan tuna nathar kan zong kwal ve la khata khan I sumdong pon CA lo chu an roi do lawani chu tiang khop chuan a market hi a in thlau ma chu wang chuanin I Mizo te hianin accounting lampanga hianin ma kan lak na satle zuan hi angai ni tuna kan roi te kan mi roi te na tho hi adik tak takem an poisa min charge zat te hi a omem kan ti kan shiat thiam thei na tur hianin I accounting lampanga hian chan kan lak angai tak zet kati Australia rama hianin I enge keima shiat vechin a hansoita angila university ya kan kala kan thil ti ber chu note lecturer te hianin note min peto lawa ti hianin lecture slides an ti ya chu an lo duang lok veka khami a lecture hall kan vakala kan zir tur kha an lo duang lok sa veka khata han powerpoint sa khanin lecture slides si siam sa kha print thei turin an lo duang lok veka ti chuanin lecture hall kan kalma in kan print chuaka khata khanin an manina an soidu a topic khau kha ti khanin enge an la khom bi ka tha khan an han soita a chumi zo a chuanin tutorial class kan tile a tutorial class a chuan lecture hall a chuan mi enge moniza mi zarwal kha kan thu khom ani ti chuan an nuwa chuanin a te zokin a group te zokin mi som pani som ni thleng te pon yang khang teng te khan no pang tam da na zir khan classroom te zo ka khan kan thu kho ma ti chuan tutor kan neya chu zir tir tu a zir bing na angkha ti chuan mani ngai dan soi chwa na te kan thiam lo zo na te khang angkha kan nei chin ta a tin Australia khwanin no pangte school no pangte university no pangte tia ang ho tan hianin ma ni thluak man tamna ma ni irom chuang ngai dan soina hi an pehnem maya high school lampang le middle school lampang khu chu ka zu she chiang lu tuklo na chungin ma se ke ni na school la note kan lak bura kan by heart bur ang hin chu an ti lo chuan ka sia tin co curricular activities kan ti enge lekha buchia ngor ba ka pona enge sports lampang tuimi chuan enge ati ang music lampang tuimi chuan class la a khatiang khan an tuina lampang te khan khatia ang lekha buchia ngor pia lama khanin ti tur dang kha an lo dwan sak bok chena ni acha hi ka ti meya no pang te po enge unconfident to pa an mani len mani anin ring tok ma pol nga ka zir live kan ngai toale tuna sabrama Australia rama ko oma pol nga vel kan mu hian ka inte khin hianin in thau hui ka ti ma ke ni chuan ten kan thutom to pa classroom ma zirtir tu ten min zo kan hlau ma zirtir tu ten I min zo lo chuan engma soi po kan tum lo kan thiam lo po soi kan tum lo ani amar chu sa pho chuan hei ka thiam lo emo an ban an phara enge an mani ngai dan te an thiam lo te po khan zot pop mai ani ka te khin thiam dan bera chuanin I class kan laya enge namdang ho kan class lo thu ve te na enge ban an phara zirtir tu te an zot de sek khatia ang nen khan ka te khina ma se kan lo ninga kan lo nui zat dewa amar chu khang kha lo thazo ka ni ti kha I ka zu she chuak thar le a ti chuanin I Mizoram a po hian khatiang angkha I atam zo khi ni thei se ka ti khop mai Tuna hianin I mimal sum don na ka enkol saka chuta chuan financial accountant in ka oma min roi tu kami accompany ming tak khachu ACORN childcare center ti ania anni hianin I childcare center pahni anneya chuan medical center te group angin kan khai khom top meya an mani ne na hian kumruk chuang hi ka thok to a kumsang ni so pathuma changkhan ka thok chan to a I anni nen hianin in lai chi na thatak mai kan neya I mase tuna hianin I keima na hei chartered accountant te kalau ni ve taxi ya chuanin keima mason zel me keima inzir be zel ka tu awangin tuna hian na thar
kum thara hian pathianin hathar zom turmin pevea chuta chuanin I bookkeeping supervisor an tia chu tiang chu thok turin ka inbuat sai ve ani tin tuna kan hathona lai hi lo sei le lokila commerce accounting ka zir lai khanin ke exam to ber tur ka third year exam to ber tura khanin an mani hian miron haulok to a kan he nai lo thok tu em Bundaberg kai ronin son dem an tia Bundaberg tu tlemin a thingtlang de uleka ka zirna ka su Adelaide South Australia ania ironin son du angin mantia ti chuanin kei po chuanin nia international student te kan ni ta ka chuan du thlang thei kan ni nei nem ti in lungoi takin ka in son chhota an ni len hian ka soi to ang khanin enge in lai chin na thatak po kan neya ka chwasan tur hi ka ui hle ani Nitina ka soi to ang khanin CA ka ni du na chan ber chu Mizoram ta na mi tangka ingtika mola ni ve nge ka du awang ani a tuna po hianin Australia rama hian citizenship deal thei tur din huna chuan ka ding ve to a amai ro chu citizenship ka nei chuanin arami ni na ka zu nei chuanin India rama ka duang tongin hna ka thok thei don lo Mizoram tan hna ka thok thei don lo ani ti ka shichianga chu wang chuanin tun thleng hianin citizenship po la deal lo ka niya arami ni de chu anwa malom Mizoram him mangai lawila enge wangai sakto lawilang chuanin Australia ram de chu ram mason to ania engkim thatna vek engkim omna mo khatia angkha nia chu wang chuanin achak ngoi ngoi amaro chu Mizoram tana na thoka du miawa wang khanin tunhleng hianin citizenship chu deal lo kalani a Mizoram tan hianin suang to na hi kalo mangve na sa maya enge mani deu athlente hianin karil ru hi lo na ve thei a tuna hianin enge keimana ka theme ka ti keimana karil ruwa tluk tluk chu Mizoram hi developed state within a developing country awmzia chuanin ram mason mek chunga state developed to state mason to hian chwa hi ka cha kani achan chu Australia ram chu ram mason to ania engkim thatna engkim omna tuna hian engtin hian nge kan ram hi ai chazo khan kan siam thatang tin ma an la sau sau zo ka ma se Mizoram hi chuanin na tho tur hi ala tam maya tuna chuanin keina apoimo bera katia enge tinge ram mason to te engtin hian nge heti hianin ma an lo son thei di kan zir chian na chuanin an economy a thamiawa tu wang chuan Mizoram hi kan economy hi siam thathi angai maya chuta chuan mi pui te hi kan poimo ani chu mai piala ma chuan kan sarkar na thokte kan sarkar na thoka alal pol kan ti alu officers kan ti te heng ho hi an poimo le zwala kan politician te po an poimo amar chu kan politician te chu mi pui na kan du thlante mo khanyang kan du thu nge kan thlante ania chuwang chuan mi pui hi kan ram that nan chuan apoimo bera mi ina kan ram ta na thatura an lo ngai to an lo suang to chu acha ani don chuan keima ni ralna emo keima nin lo in seng de lek don po ni la ikal puyang uti hi ka soidua tuna han Mizoram hi ka mudana chuanin tuipui chunga hian pangpar moi taka oma chu pangpar chuan nunna aneya ma se zungte chu akai de do chuan lo mai so nunna kha anei tlatani ama khan ti chuanin aron par le thinanga apar khachil ma se aron par le thinang maro chu khatiang ang pangpar moi takha kanwa ota Mizoram chuan ti chuanin khami apangpar kha ataka phun si lo khan alem kha tui chunga chuan pangpar chu pangpar lem kha kan vada ta ti chuan pangpar lem chu arei me adai rei mai thei atak ai chuan lo dai rei mai theya ma sen nunna anei lawa alo chiat to chuan ron parvul le tur kha to lo ani chu ka te khin na chu enge nunna khati chu kan economy kan ram economy hi ni tuna hian central sarkar chomin kan omani sarkar lai pui chomin kan oma chumi chung chuanin khovela mi hausa berte cheng makta doi engmo zat kum khatala lute khatiang ang nei emo khatiang ang nei ang deu tho vanei te hi kan tuma hei hianin nakin le zela kan ram hianin thatna ain chiat na hi athlen dona fiam thu ti dak dewa ka te khin chin chu kan va elate emo ni ve kan vatum an nei ang nei ve kan vatum te hi chuanin thlona an chuan don pon first class ani lo chuan on suite a bak an chuang ngai lo ani ke ni chuan thlona kan chuan don pon economy a kan chuang phatok chau tutia ang chu nia chumi kan ni laya I khang ang
celebrities kan ti minei nung tak te nei ang kan vanei tum na kha kan ram nakin le zela kan ram chiat na tur he alani a chu wang chuanin e ram mi puite abik takin thalai te hi kan poimo em ani tuna ka hmuda na hi chuanin Mizoram hi chu chung ko ho satak in nu le pa ho satak an fate na an du an leng kwala an du an le ang hi kan nin ka sia ke ni hi sarkar lai puifa chom lom ang deuh tho kan nia ti chuan tuna hianin mi ram dang state dang ho sumlak lu in kanin choma chuta chuanin kan du aman to te kan sarkar khatia ang te kha kan lei theya khatia ang ai kha chuanin keini thalai te hianin engtin nge kan ram hi hei ai chazok hian kan siam theyang keima ni ke kan din theyang tin ngai to na suang to na puitling tak le suang to na thatak hi nei theizok sela thomhno le in cheina mo khatiang a thaber emo aman to khatia ang ringota i ngai to lo khanin enge social media te po kan hmang tangkai mani Facebook Instagram te po thomhno te khatia ang changkang tak ele in changkang tak te kan mutheya khata han lo ti vezel kan tuma chungai chon kan social media man changkai dan te hi thakheng ta lo zo gila miram hian engtin nge chalai te hian an ram tan hian enge na an tho tuna entinan Australia chon ku chalai kumsom pret itlin to chuan nangma in chom thei nu le pa hne na changa chuak thei khatia angkha ini to a an ma ni han in chom na hi an nei vek ani an mobile phone leina turte an ma ni du zong leina turte khang kha an nei vek to a tin an nu le pa te hne na an la cheng ani pon in lo man te emo khatia angkha an pet tel talani chu wang chuanin chalai te hian keima ni ke adin tum na hi tuna po kan ti cheu to ta amaro chu Mizoram ta na changkai le zwal zok mi te ei ral ringot ni lawa enge ka pek let ve theyang a hlep tam ni lavin hei hi chuti za chu ka hlepa chu wang chuanin midang te pon an nei ve theyang heti za thi hlepila ti chuan mi zong mi re thei ber pon an ron ban phak ve ang khatia ang zong khan kan sum don na te hi kalpuila ka sha chian te khin thui nan soi mai la helai loka pa sinemo taxi nemo minute som ni velek kala zor turan la a ti chuanin bazara aman let aya tamin an shalle ani khangte khan ri rutin na ma munle muna anin khar chonga heta adanga chuan aya tamzok enge alet thok bak in an han shalle khangteng te khan engetinge kanin eiral ma keima ni ma chau hingai lawin midang ma po hingai telila chuta chuanin Mizoram hi hei ai hianin ala thathei don ani namdang le ramdanga te po an hun puido na te entina namdang kan ti ang nge vai kan ti te hengteng te hianin an puja do na te hianin mi zong ban phak thei turin mi zong ina an dei ve thei turin an thil zor te an titloma discount te an pe chura online shopping ti sha chuan kan she chiang manga puja don kan tia puja discount kan tia kan lei chura keini rama chuanin kan hun puya hianin atlom zok chu soilo aman pa ngai ai te po hianin ato zo ka mani chu o ti thei tur khop hianin thil man te hi kan ti to ni te hian langa kan hun puilo thlen changa kan thil zor man chung changa te po hianin kan ngai to na sen hi apoimo viawin ka sha midang te entonin ai tlom zok te mo enge khatia ang zong te po khanin ngai to na kan sen tam hi atulin ka sha chalai te hi Mizoram future Mizoram malam kan ni tuna hian keima ni kanin siam thadlo chuanin kan ram hi engtika emhoi chan alara lang ti hi tuna kan ram din hun kan en hianin kan ram hianin parvul hun hi anei lawang ti hi ka hlau thong khop mai tuna hianin Mizoram chu entertainment le fashion a hi chuan kan sang thokhat to khop maya tun ba khi chu aya sang chuang hi khen ngai kan niri pon ka shelo achan chu ka soit ong khan kan ram ho sak na hian ala phalo tlatani chu wang chuanin kan thalai te hianin thil kha aman to ani awang ringota a thatu rangai lo khan thil man tlom si thasi dai rei tur si kha kan ngai to hi angai zo ka tuna fashion designers te tam tak an ron chuak to kor thrui thiam tak te an ron chuak to ta a heng teng te po hianin kan Mizoram
thalaite tan hian mal som na an ni theina tur konga ka sia chu korte hi chuang khada aman hi chuang khada kaltir lo hian entina atlom chi adod le chia ani lo chan ato ber chi khatia angkhan mi zong mi re thei ber te poina an ban phak thei tur hianin an kor thui te khatia ang te kha I ti thei se a tha ka ti khop maya I kormoi tak lo hak chak te po kanom thei amaro chu kor thui man te ato to sia tin bazara leidon la kor man te ato bok sia khatia angkhanin enge midang te ta na mal som na an ni theina tangkai tak ni in ka sia